Welcome to PC Shah's channel. Nulak hongai thak ma lo mi ziak tu ma hriatiral te zana chuan tui takin kamu kamu manga aru ka kastar em nin kan loin ngai zonga kamu mang chu nuam takani chuti lai tak chuan kan nuin parte thote tin lo soi nok noka kain lukhup le tur chu zo than par aron ti fiak thaka ka phuzuk nge sana ka bia jinglam dar nga le chan vi velani tunanga tinge min kai tho lungoi lo ruzet chuan ka ti ma lo mi boral va phei vero anin hnuaya in ok luma hmuni ni chin deuh khan puming moi jing tong tra in khom kal turina hmuni o me ati tamaya min thong tuk chu ka tho ngal vata ma lo mi hi kan then oma a uzual teite na oma anu le pate kum upan ni ba ka ma lo mi lo fel vak lo nen uzual te pasal unghak te hi paza om tak patha tak ani khotlang le ko shana ni na chel nuala ama hi doctor ani bok khotlanga po mi chung enani ma lo mi po hian a za ru renga an enkol thei takin ti in an tirani uzual te hi middle school a zirtir tu ni boka ama hi mi in thlashung chi ni wangin du lo viau ma se unghak te hian kan enkolanga azia po dang mayang baka thataka kan enkol thei lau chuan in chung sekrek vel khoya po tangkai phianang kanaw ve tho ni kan enkol tura lom ati wangin an ina omta ni ama hian rui lo lam chu ti ve theizel ti la kan soi su lowang arui lung puamin hetiang hi ti ni an ring fur hloma ma lo mi hi nula heitling takani a mel thai na ngo reu phiana hetiang arui lo boya tang tamai hi kalo ui thin khop mai veng dang ama hre chiang lo tu tlang wal te chuan an start ru ve fo reng ani anin lampan chuan ka pheya anin te kan va sing sa information center a thi thun pon le chuan hre to tho mai lamin thong tak zet ani ti chuan min lo pung khom zela jingkar chu kan mangral ta a vuini po chuan min lo kal nual boka keipon thlan mual thleng ka va thla liam ve ruang thlak zan ani kanu le pa te chuan parte ina lo omla keini khwar in lama kan valang ve nge anti keima chuan ina ka omta thuthleng se chuan phone khoi pa in kamu zal mai maya kalo mutlu kamu manga chuan ma lo mi kalo hmu a mel chu dang war papa a ngonga chuan ai no hlum na hrui thla chu alo duk kwal ruya min lo pana kalo nung tol zela bangkil lama ka om to kadara rong khoi tur chia chu ka te chuak thota ka har chuan kanuin min lo kai tho ve chia boi anti ziange mai mi ziali ni oma mangchei mangami min ti ka thlan luam bok si ka khur hlok hloka nu engma ni lo kamu ma kan lo in uma ka lo tlu te chu ka ti khomoya ka riat ral nok noka zan kan mu chu kamu hil thei lok lova kamu mangkha ka ngai tua ka hlau ru deuh tlatani chu ngai thalo deuh chuan ka oma ka in leta a hnuwa chuan kamu hil ve thei ta hra mani kamu manga chuan ma lo mi bok chu ka hmule ta a mel chu ra pom takani angai te bokin min ko le ka har le hlola karen talo thim veka tukvera thlaeng ron lut bak eng ma ka hmulo tukver lam ka en thla chu thil phe voi hi ka hmu kan kom thlang te uila chu an bo vak nga la a chang le anu le ru bok kamu manga ma lo mi kalo hmu bok nen ka hlau chu ka phone po ka ban ngam to lo ka calories nok noka ka room chua sanin kanu te room lampan chuan ka kala van nei thlak takin room kong kan kal lova kalu chu ka tholop hlopa karen talo om chia bok kanu le pa te chu an har lo ti hriat takin ka thlak ang mai tuinan lo mu hi lani chu engtin ngin har lo thei jok ka ti hial ui thoma tal po khan kanu chu ka kai thova nu in bula ka lo riak don karuma ka pheingam to lo ka ti karum hi ma lo mi te in nai lamani kanu chuan boi enge omzia muine yami ati ka thil ton ho chu ka hril ta
in lo holai ka mutluk khan kamu manga ma lo mi ka mu a chuan ruma kamu a kamu manga ka mule a ka hlaulu tuk chu ka hara tukvera thil phezoi ka mu a kan kom thlang te uyan bo vak vaka an u ruwa boka chu chuan min ti hlau le zualani ka ti chuan kanu chuan boi ma lo mi hian soidu ne ni lo mo a ti tamaya a nu ka doi si ka bula kher chuan a soidu lovang soidu ni se chuan tle ma hoi de bula soyang chu ka ti a chutia kanu taru ma ka mu chu ka thla muang ve ta sana ka bia jinglam dar thum le chan ve ni kamu hil thailok lova ma se thil thleng om to lem lo darli pelvela chuan ka lo mu hil seka wa nei thlak takin kamu manga ma lo mi ka mu lo hlau dar kar ni vel chu kamu hil ve ang jingka har chuan kanu te chun lo tho to a ka tho ve nga la ka in phi fa ya dora ka kal tur chu lalma shwaya ka mu a kho har inaria ka niang alo in pu chuwa ka shwaya tingai wa in pu chuwa ma ve ka ti a ani chuan ni jan khan ma lo mi thla ka mu a panghak te pona mu niang an boi ru khop mai midang hria tan hlaw niang thoman dim khop mai jingdar ni chovel ning ka hria tukvera lo da ka hlaw lu tuka zun ka che lo chawani midang inan mu ve lo niang lawangalan ka du lo wangin ka soi du lo wa chuan lam siamin ka in pu chuak ta dai mai ni hi ati tamaya ni zanami kha ka ngai tu chuak zok ka omanuam lo kher mai dora chuan ka kala chome vel ka leya in ka thlen chuan ka nu in parte nimina classical si lova voina kalitumem ati a o voin chu kal nge yangai ti pa in rong kan bol nga la kan bol zova chokan ei sok soka ka thian pa buanga ka kol nga la kan kom thlang kong puya min lo nga ka a bai ka in phurin class chu ka khalta ni class a chon ril ru ka pe theilo ni jana ka thil ton te chu ka ngai tu a ka hlau na la re elawani tukinalal ma hruai thu soinen ka ngai tu na char chara chuti lai chuan buanga chuan engei ngai tu a nang hi yom dan hi diklo I tha em ati chuan kei chuan engma ni lo ni jan ka mutlem wanga niang kan boi ve a ka ti liam puata class bana po chuan kanin nga ka kanin phur hol le a konga chuan chakmang tarai na tlana lmun siam chak devin tlan thin lo te ka hlau ka ti chuan ani la chu nui suka ala zai ul zui iril ru pik mel sia ti thoven che ka tum ati sam eta kan veng thlan mol ro ta tang kan ho a thlan mol zon kan thlenga ma lo mi thlan po lang thei ka in thlakher chu ka in chhir ngei mai ma lo mi chu korfual dum ha hian a thlana chu na lo thuang hian ka mutlat mai ni chu ka au chuak thota ka phudora buanga chuan bike chu ti dinga ka zuk en le chuan alo bo dai to ka midwai nin ga si lova buanga chuan I tha em ati chuan o ka tha tin ka lo changa I tha lo ni kha mui ne yami ati le a nei lo ve ka tha ka ti chu ka ti chuan nang hi I tha mi lo nak tu ka inen tirla ati supa a engma ni lo khalchak to lo la ni mai ka ti chuan a khal muang ve deuta a in kan thleng chu kanu chuan ngakte a khuasika atlun wakan tia alo ti a awazia lo ve an chiat to lai lain a khongai thlak le mai ka ti a kanu chu voina ka thil ton vel chu ka hril ta veka imit vai ni karing ma semo boi ma lo mi hi engmo wanga thi ninga engmo soidu ne ni lo mole atile a nu ni jana ka murwal vel khan dal ma shwa yak ve a mu thu soya chuan hak te pona mu ni angati tuna dam lo boxi a amak vel vek ka ti a kanu chuan ka omanuam lo ti hria a thei to pin nem ve a zan lo ni chuan le khazir lama karil ru ka pe a ma lo mi chu karil ru da lo lui sham ka tumber baka tunhaya class ka kalmu mal lo wangin kazir ngor hle kamut don chuan som pakhat le chan ve lo ri to a kamu a ka phone ka bia youtube pa story ka ngai thla a kamu hil ta sia ya zanla ya ka har hlola thom ka hrele karen talo thim veka karum tuk verbula chuan mishing hlim thla lo lang alo nai zela au chuak atuma ma se ka theilo
kan en chiang chu ma lo mi ngei chu ni a mel chu na nei to lo ti hriat tak hian a dang veka lungai mel tak hian parte min hausu engtin ma ka ti don lo che ati a ma se mel mul kha lo chi ni lo thu dik hi min soi sakla ka du ni ati le a ngatinge ke kher ka ti a parte chuan nang hi kamirin zong takini a thu dik soi tura ka du berani min puiro ati le a lau chung chuan enge soila ka ti ve ta a ka khongai boxi ka lau boxi chu omdan thiam har takani chuta ma lo mi chuan ka thi chan hi inok lum ni lovin pong sual kani ati tamaya enga ka lo ti a makitiang ti ka ria min pong sual tu hi ka u pasal unghak te nge ni e ati a bo ngal dai ka thu hriat chu mak ka ti a min thong tak zetani karen taron oma sana ka bi chuan jing lamdar ni le chan ve lo ni to ma lo mi thom ka hrezui to lo boka kamu hi le ta a ka har le chuan khua lo eng to kanu chu engkim ka hril ta veka a ma a ka hun ton ka hril wanga niang usual te na chuan vakal ro ati a ti chuan usual te in lampan chuan ka pheita a anin ka thlen chuan usual te unghak te a tho to em ka ti thora alamu a ni zana khosi ka sanga boi vaka ti in min lo changa awazia lo veo ka te ringota bulhan tan dan tur ka shalo ti chuan ka chil kalem khola usual te chuan soidui nei mi min ti chuan usual te aru ka komche ka du ka te ringota anin ria khon lamut fara wangin an room bul bathlara kan kal daya ani chuan enge han soila ati a ma lo mi thla ka hmu a ka ti chuan oi lo mel kher mai anui suka ka soi hre ngei maya ma se ka soi nge ngai si i mo ma lo mi kha unghak te tha hi ni ka ti chuan usual te chuan ngoi te parte i thu soi hi minan hriat tam ma in pushaki mapan ro i chiang lo ni kha ngei om deuh hian ati a chuta alo ni ni pon ke ma min hril thei ke min hril lova nangma bula soi dai chan tur om lo ati tadai ani chu unghak te chu ron thova huatna khat mit meng ver ther tak puin min mel runa usual te chuan ilo tho chuak pe mo damdoi khai em ti in duan mel tak hian a mel dai omreng na chi nin ka shelova ka ho tadaya usual te chuan mi po bedu lo min ngei mela pu a min nui zat mela pu bok in rin ni a in bulvel ka ti fa ya ni lengin ka omanuam lo zanin hi oi meral zana ni a chuta chuan a lom thu dik chu ron lan tak ni unghak te chuan ma lo mi kha ka tha ni ati tamaya usual te chuan bena tuma kan lo thil wata chuta unghak te chuan a soi jam le a ma lo mi kha kan nu naw ni ti chun sheveka kan nu nen hian anin thlau ve a kanin nei hian ma lo mi chu no pang mai ani ti chuan helama kan hna wang ganon om ve ta a kan nu nen hian kum som don chu kanin nei ve ta fa ero kan nei lo min muang hian doctor kani a ko rana ni na ka chel nu ala ko tlanga po ka in mang viau ma lo mi hi rui thei thila du wangin ka pu zon te hian in kol ngai nan shelova kan hne na om turin minon ti a kan nu pa na kan nei ve ve wang kan boi bok nen ka pon lam nun dan chi in tu ten kan engkol thei khan ring burani ma lo mi hi mel chelova ama hi hleitling em bok aron oma tanga thaliam nu chuan mi za wangin arui ngam talo bok nen kan hne na om chu ngei ti hriat takin a mel te chu thatul tula ka chungril sualna chuan a itta pathian le mi puite rong bol tu ni maila aru ka zu inte ka shata fa kan nei theilo bok nen zu chu ma lo mi du zong ani ti hria in zanlaya thiam takin ka thlema azu in tura damdoi ka polsa veka ka hrai ruya ka sualta a karin lo deuin lo la thiang hlima arai ka hlo wangin damdoi ka pezia a u hril lo turin ka ti bok i hril chuani uina tuarang ka ti wang na sei chuak ngam lova rem changa pianga ka sualta fowani a thi mani thleng khan zinga arung bol te chu wak le thina ka ring hlelta a test kit chu arukin ka pe a alo positive kul mai karil ru ha ngang maya ti tla turing ka ti a ma se lo du ko zong lo
chumi zan chuan duty turangin ka insoya zana chuan malo mi chu ka kola yu hriat lovin tlan bo mayang nakina la lang chuak don tho tin ka thlema zanlaya lo chuak ta a zu chuan ka hrai ruya ka sual le phota chumi hnuwa ngonga karek beta athita ni ti chuan hruizen in ngonga ka suya in ok lumanga lan theinan in hnuaya chuan ka khai ta a ke chu duty turanga ka insoya wangin mundanga kariak bota ni kha mase thi zana tang khan min ti buai renga ka harin ka tuk vera tangin alo luta min in siam chiat khuma achang le min kok sok soka kan nu la har thei ngai mi alo amu tui thei khop mai in puang ro atia bo le thina kamu hila kamu manga rap thlak tak tak in ka hmuwa ka khua sik char char chan po min ti buaya ka hlau lu tuk le ka rap lu tuk wangani mase ka in puan chuan ka mual pho don si ka in puan lo chuan min ti buai reng bok si tukin zinga parte in kan nu bula thu sei kha ngai tharu a ka hlau thong tak zeta mase kan nu khan lo oi lova kan lom zia mai chu mase ka lom rei lo khop mai min ti boina sa zual sawani nichina chung ko ai o thu sei tura ka din po khan ka she a mase ka sual thup nan din lui ka tuma chuta tukvera khana mel ka hmu a mase thildang ka sei lui ta a in hnuai lama tapri ero kan vain kan reta ni kha engma thudang ka soi chuak thei to lo in pon mai lo chu ti in ngak te chuna soi ta ni ti chun ngak te chu ko thana ni na te khotlanga chanvo poi mo chel te chu hli sak vekani a doctor ani na tang point ba na ni ta dam chunga jel tang turin a chung thun rela zualte chuan ramthar ngak miten nompa ti na maya chuna beng soka kabula lo kalin parte ka ti pal tak zetani min ngai dam ro ti na trap zoi zaya zan kamu a kamu manga malo mi chu limsang in ka hmu a ti hi chuan ka ha dam to ang ti in nui var varin mineral san tariai ria yani